Kan ding nghal thei ang. Hei kum dangah an lo nei thin lo ang takin tun tum chu T-shirt release kan nei dawn a. A vawikhatna tur pawh a ni a, pawh ni se kan hun hman dan tur chu keimah hi chairman ka ni mai ta. Chuan kan HOD Miss Mahni atang a hnen atang khan thusawina hun kan siam a. Chuan chumi zawhah T-shirt hi kan release ta mai ang a. Chuan T-shirt release zawhah hian CR atanga lawm thusawiina emaw thusawi dawi eng emaw ber kha nei turin kan sawm leh bawk a. Chuan chumi zawhah pawn lampangah core department i thlalak vel kha kan la nei lo reng reng a, pangngai takin rawn thleng thei lo khan awm a, mahse lo ti la rawn thleng leh leh mai turin ngai chang rawn thleng leh mai turin beisei la tha awm e. Chu tikhan Miss Jyoti kha a inpeih chuan thusawiina hmun hmun nei se tha awm e. Sawi em em tur pawh kha ka hre lo tukinah khan David-a khan min rawn phone a, tum dangah te ania sawi ang kha kan la tih ngai loh thil ania. An siam mai thin a ti khan zirlai ten department t-shirt kha chuan eng nge kan size te min rawn zawt a chuan kan lo sawi a khan min rawn pe mai thin a chungah chuan pui thu zawkin hei ti hian tlang zatna te nei tur te an rawn ti a eng nge maw kan sawi fo ka tia youtube ah te kan en kual a a EPL ah te engtin nge jersey tlang zat te ka tia. Kawr chu chuti teh lutuk chuan an lo ti vak bik ngai chuang lo va, heng football te game hrang hrangah te pawh duhsakna te champion tur ten duhsakna ten han hlan thin a, keini erawh chu champion chi kan ni lo, amaherawh chu pass pui vek tur khan duhsakna he t-shirt hi inhak chuan pass pui vek tur khan duhsakna kan hlan cheu a, vawiin hi Christian Bernard-a piancham a ni a, Christian Bernard-a chu khawvela nung thlak thiam doctor hmasa ber pian chak kha a nia, min ni takah hei jersey thar kan han nei dawn a, lawmawm hle mai a, ih eng nge ni han ti em em tur han sawi vak tur pawh ka hre lo a, mahni parents meet kan nei tawh a tah khan thil tam tak kan tan atangkai chu kan sawi dawn khatiang zawng han sawi vak chi pawh kha ni chuang lo va, hemi zawhah. I thingpui in ho nan hi kan pe ve cheu a zanga hi politician chuan singkhat te an pe cheu a mi singkhat kha ka ka nei lo a i han pek mai tur kha he thingpui in lo i dang a hei hi kan chairman kutah kan dang a maw chuan football players chu ni ulang chuan ball pakhat ka pe mai thei che a chuan hei ni bawk si lo a tichuanin hemi reviews na hun inbuatsaih hi lawmawm ka ti a na chang pawh in hria ka ti a. Hmun dang a tih ngai lo a ni a, naupang a zir hian kan changkang chho zel a, thil tih dan te, idea thar te kan creative sawt em mai a, chuvang chuan chumi piah lamah kan sawi tak ang khan pass pui tur department jersey ni thei se duhsakna kan hlan bawk cheu ni. Mizo department t-shirt kan court ten an buatsaih hi an lo pass pui ngei theih nan te, nuam ti taka college an kalpui theih nan takin tang zar e. Kha mi sia sawi dan khan pass pui thei na der si ngei ni se tuma hemi t-shirt hi tih hming chhiat nana hmang lovin maw keimahni zawng zawng zirlai zawng zawng te kan pass chhuah theih nana leh he t-shirt hi a lo mawi theih nan tan lak nan hmang ila tha awm e. Chuan tunah chuan CR tangin lo thusawina eng emaw thusawi turin kan lo sawm a, chumi zawhah kan zai kan ding a, Lalpan tawngtai ah min zirtir angin kan tawngtai a, chumi zawhah kan hun chu kan ti tawh ni mai se. Chuan pawn lamah khan department thlalak kha mawi thiam ber kan la dawn a ni tih kha rin hriat tir kha ni mai se tha awm e. Tunah CR i lo sawm ang. Ka day job hi kan t-shirt te tlangzarhna hun min neihsak te vangin chungah lawmthu kan sawi bawk ni se. A tawp ber na atan chuan kan t-shirt editor te an zo a, chu chu siam tha rawh tih ang chi te kha kan han ngaih em em a, an nin buai tak chungin sawi buai lovin min siamsak zel a. Chuvang. Chuvangin anni chungah hian thinlung leh tihzak zetin kan zavai aiawh in lawmthu ka sawi tak zet a ni. Kum 24 atanga 2025 batch-a kan college-ah chuan department t-shirt hi nei hmasa ber kan ni a. Hei hi engvangin kan tih chuan kan inlungrualna a tha a, kan thil tihna tur apiangah te inlungrual taka kan thawk ho zel theih hi kan.